chỉ bay ule cái chân là cái lâu lò mà chú bên chú ở tui fried rice cần xem đó na chú mi tur cho anh cho hi chú min sa anh à tại hiện anh ở tui hi bún nị cần tel đó na nè tại hiện anh chỉ cần tel lang á cái này hi chade win gan chop pal do na ni chole ar tui hi hianin hi chade win gan chop pala chothing han kan top ai chon hete ar tui ne na han pola kan te hianin atui ve lu to ka siam hi ol sam box ya hi kan kang to do na ni ti hian thirbel kan chuanga ta hian tel tlep te kan leya chuanin hemi a hian te hi ti tel nem vak po ngai lo ta hian porun sen na hi kan tel a chuan kan chu kan tur hi ti hian ta hian chu hi kan chok ro do na ni gesi asima kan da asimin kan chuang don ni chu gas kha soi to ngin asima kan da ati hian kan kang ro do na ni ro lu tuk tur po khani lo artui khu amin nga chuanin chumi thleng chuan kan kang do na ni chumin sa ni wang khanin chin te po kha atul to chuang lo hi ta hianin soya sauce thirfian te khat kan tel do na ni adu nem chuanin tel nem deuh te po kha a thei thawa sauce kha chu mane du dan ma ang khanin tel tur ania chuan hemi a hianin thing marcha hi kan tel le dawn ani thirfian te chan ve kan chu kan po hi lo ni hal hal to me ni hi kan chu kan po hi hei ti hianin lo ro to a ta hianin puron sen na kha kan tel dawn ani tok to a hi kan off to do ni gas hene kan rice siam chu thain ti zong te ni chuan in lo siam ve do na nia siam hi ol sam lu to ka tui box ya te hianin thing marcha le puron sen rim vel the na ti tui le zwala lo siam ve do na nia ka chanan min lo thlir saka wangin kalome